Hei camping a pek tur tlangsam kohhran in bawng an rawn phur lut rup mai a. Aw tunah hian ah kan camping na hmun tlangsam kohhran presbyterian kohhran chuan bawng kawl bawng dik tak ah camping tan an rawn phur lut a kan ngai hlu khawp mai a hei a ropui kan ti a lawmawm kan ti a tunah hian an rawn hlang thla dawn a nih hi. Hei a mawi a mawi khawp mai mawi pawh. Ti hi chuan camping hi ah ranpui aw nen kan camp ta. Tila a dik awm e. Umm hei kan hotu te umm tlangsam kohhran upa te bawng ah rawn phur lut tu te an nia an lawm khawp mai. Bawng rawn pe tu te Tlangsam Presbyterian Kohhran inchungah kan lawm em em a ni. Bawng bawng chu kan lawm bawk a nia a kan ah security lam commander pawh. A khia deuh reng mai hei kan fatu leader kan fatu leader ania nih hi bawng an hmu che en vang vang mai a a ngaih a tha ta khawp mai a tui dawn a lawm an siam a kan ei vak man chu hei kan naute an siam dawn a maw Hei Hei rawn pe zel sela duhawm khawp mai. Aw ah bawng hmelin hmu thut kha eng ang takin nge bar a khaih che. Nge hei hriat lawk lo ania a lawmawm khawp mai a. Keimahni patu ai tak chuan kem te hi kan rilru atang an lian zawk a. Heng ho puar taka nei thei tura hi keini chuan kan duhthusam ber chu ni ber e. Aw. In ngaihtuah ber chu kem camper te thawktu te enge ei an ei anga enge an in ang tih laiah khan ang ni chuanin in ngaihtuah lem ber a ni a tun tumah hian i beisei aiin alu leh dal chauh lo deuh kan ei i ni sia nge a i rin aiin kan ei lo zawk i ni sia. Thil hi a buai thlak na lai hi a awm ve a tunlai khawvelah amaherawh chu hei mahni ah pu tha leh khuai te a rawn dah a ni minah tlai takin kan nei tawh vawn bawng a lo thleng leh chu ah rilru chu a lawm a nih hi. Umm a lawm awm e. Helamah kan fatute pawh bawng a lo thleng chu aaa an thin a ur lo khawp mai. Lawm khawp mai. Helamah hian nau awm tu te an awm a helai hi nula viali a nia Aizawl ah khan khawi veng a awm kha aw Aizawl atangin nau awm turin a rawn chho a ni camper hian nau an rawn hruai thin a. Chungte chu lo awm sak loh chuanin ahh sermon an ngaithla tha hlei thei si lo a tihian nau awm rawngbawl hna an lo thawk ve tawp mai a dangdai ve tlat a ni Pathian remruat tak a nih kan ring a an awm thiam khawp mai a aw hei kan fatu te pawh an leader ho in. Engtin nge niang bawng a lo thlen tak ah chuan tiin ngaihtuahna an hmang ni awm tak a nia hei ah leader an kil taih mai a. Vawiin hian Mualveng M_H_E_P te hnatlan ni a ni a hei an van nei nge an van duai. Buh buh thap tul nia buh thap buh thap kan mamawh nia tak mai an rawn thleng a an hah dawn hle mai a aaa a lehlamah chuan tul tak thawh tur an nei hi an lawm viau in a rinawm thung a. MHP anga chhan chhuahna hna han thawh chu hei an phur suau suau khawp mai a. Aw aw hetah hian MHP chu ni ve chiah lo a mahse lo awm ve tho a nih hi. Aw tihian kan fatu ten an aw an chau tawh khawp mai a han zut te pawh hi an phu a ni hetah hian aw fatu doctor maw a pu hruai te an lo thlir a fatu lama kan hotu manager ania ni hi e a lo nghak ve zawk a nih chu. Aw helamah alu an lo chan a hmangin alu an lo chan a alu chan rawngbawlna hetia taima taka alu an chan hian tute emawin Pathianah piantharna an lo chan phah thei a ni tih hriain ah rawngbawlna rilru put tak chungin tunah hian alu an chan a ni. Ei rawngbawl hi hau tak em em mai a ei rawngbawl hi hau tak em em mai a kan bel pawh hian a daih seng chiah lo a niang chhum nawn awn awn a ngai thin a tihian fatu hian hah tak zet zet a ni. Aw Pathian khawngaihna zarah kan indaih a tunah hian artui kawr atanga chhutna. An siamtute pawh an la awm zel a tihian thutthleng hian a daih tak tak lo a hetiang te hi thutthleng ah kan hman a ngai thin a ni. He lamah pawh hian M H C P te tho an ni vawiin ni hi branch lianpui an ang a an lo lianpui nge ni kan hre lo a an rawn thawk tha kan lawm khawp mai an tih tur reng reng an ti thei vek a ni. Tunah hian dawr chhungah kan lut dawn a tu tu nge in lo awm tih kan en dawn a ni hei kan security lama kan hotu pa lo awm a chuan hetah hianin an ni hi inkhawm nuam an ti em em a mahse an hman ngang lo a ni. Medical room a ni. Kan tawng rin deuh ngai tur a ehh sub headquarter yma te hianin engkim hi min rawn chawk zang khai a an chungah pawh kan lawm tak zet a ehh duty post hi hmun sawmah kan siam a hmun khatah hianin pathum pahnih ai tlem lo awm ngei ngei a ngai a. A thenah chuan hmun pathum pali te an awm a chutiang chu a ni a a hau tak khawp mai a chuti chung chuanin ehh a bik takin number four khawih phei chu kan in veng thei thei lo a ni an lo bit chhuak thei zel a he hriat phak bakin chutiang chuanin harsa takin an duty a amaherawh chu chuan duty na chu a hlawhtling ngei a ehh. Tlan chhuak tur tam tak kan inveng a kan indang a chung mite chuanin Pathian khawngaihna an chang a Pathian faka an lam te an inlam let hmel kan han hmuh te hi kan rilru a khawih a kan lawm hle a ni tin helaiah eng nge Aizawl lam atanga security tura rawn chho mi pasarih vel an awm bawk a chung mite nen helai reception ah hian. Keimahni lam atanga G_M_M lam atanga thawktu mi panga ruk vel kan awm reng bawk a chungte nen chuanin a tul angin kan inpawt khawm a ni ber e ehh Y_M_A lam rawn duty te hi mi sawmhnih an tin loh hi chuanin kan buai a ni mi sawmhnih ai tlem lo ngei ngei an rawn kal hi chuanin duty hi a zia awm a amaherawhchu chuan tlem deuh hi chuanin kan buai hle a ni tih kha kan report duh a ni chu an chungah pawh kan lawm tak zet a ni Y_M_A sub headquarters te chungah pawh. Aw thangkhan eng a Zaiva Malsawime ziaktu ka ni a Champhai district chhanchhuahna camping tlangsam polytechnic a neih mek ah sub headquarters yma hruaitu ten thut hmun branch te security duty tura inchhawk tura min beisei angin vawiin chawhma dar sawm leh chanve atangin naktuk chawhma dar sawm leh chanve thleng Zaiveng branch yma te duty tur kan ni a duty kan tan tawh a Champhai gmm tena tiang camping an buatsaih hi a lawmawm hle mai a Champhai district leh hmun dang atang te pawhin campers tam tak an awm a Pathian lama harh chhan na te pawh changin kan han hria a tiang hun an buatsaih thei hi kan lawm hle a ni tin yma te duty tur min rawn beisei te pawh hi kan lawm hle mai a vawiin ah hian mi 20 kan kal a veng chhungah chhiat tawk kan awm avangin ih tam tak tam zawk kan la kal thei lo va zanin lamah te chuan tlaivar a duty tur kan nih avangin a tam zawk mi 40 bawr vel duty thei turah kan inngai a ni.